Voina kan movie and how tur hi tun nai lokati chwa Madam Web ti ania mai momin naw vei mek me che pakhat nun na achan himdan le afa power apek dan chanchin ani sangkazwa somsari pathum ni in Amazon forest a chuan me che pakhat constancy alo langa ani hi researcher ania researcher ve thaw Ezekiel nen chuan zirchian turin ram hnuaya maimum rilte tha anla ani maimum tak an song telna a ma se an muzaulo Ezekiel chuan maimum then khat chuan power an nei thu te asoya Constance chuan anti damna chawadu thu asoi thung anti tilai chuan Constance pum chu anavak maya nawa veini in ain shia a ma se chuti chong chuan athil zon ala mu lo wangin chola tum chuang lo Ezekiel chuan hadam turin angena ma se ani chuan nihlia pa pe ka wanga lom thu shilin hun anei tlem wanga a hadam man lo thu a shilani chumi nu chuan Ezekiel chu anja hmuna letin Constance research ho ruk atuma masi alak theima in Constance chu amai mom man tenen alo leta chu mai mom chu amu in Ezekiel chuan ama chu peturin alo vongal mase Constance chuan aphal ozong lo mai Ezekiel a chinrim chuan Constance chu akapa atlan santadaya ti chuan mi tu emoten Constance chu charin an chen a an shwaya adam theinan mai mom an se tira ta chuan naw a shingzui bok anaw chartu chu Santiago ti mingpu ania Santiago chuan Constance fa chuan amma huna chawna tam tak amma chhondon thu asoya adang lambi khledon atibok kumte alo liama Constance fanu po alo nula to in aming chu Cassandra Webb ania Cassandra chu paramedic ni in atho puipa Ben Parker nen ambulance in damlo pakhat an phurme kani mechanaw pang pakhat Franklin Medi tok thutin an ambulance ma a skateboard in alo tan phei fo hi alo nia chu Casey in Medi amu voi khatna ani hospital a chuan doctor chuan Casey nena damlo an vashwai chu athale avat mayang alo tia andamlo phur fapa chuan Casey chu alo kawa anu an pui wangin le khajiak chu lom thu soinan pek atuma Casey chu alom hle a chu ti lai hin andamlo phur fashion Julia Cornwell po chulai muna chuan a omve bok thil ei pa in Casey chuan chung ko chungchang soi adu lo wangin no pangte in lekha apek chu engtia ti tur nge ti angai to mai maya Ben chuan nupui naya uyu vulatum thu asoi chhuaka Casey chuan inupui tur chu van nei ngotang ti in alo fiama na an han ban chuan Casey po ina a hoa azo te chu apea chumi nu chuan no pangin lekha apek kha a en le a achung ti shia jengna thil da khomna hmuna ada thave mak chubo ma hontak rawrawa chuan ti in Casey chuan maimum chungchang anu thuzia te chair atumta ani atuka chuan leibula mi pakhat accident an puya akar tletura chang chuan an la chhuak mana nima sela achunga Casey alu chuan kar chu tuya atladon tamaya tui chunga chuan Casey chuan maimum ril te mu in o te ashirwai ruaya bot thema st chu amu boka nima sela amumang mai lo ni in ahan har chuan benan tuya chang chuan achan chhuak lo ni chumini chang chuan Casey chuan benathu soitura piang alo shelok theya mak anti dun hle na po thok thailo chuan an hota ani sin dang lo langin Ezekiel chu inro pui taka kalin meche pakhat nena thil engemo apea chu meche chu hotela shwahin amut puita a chuti an mutun lai chuan ajing lamu manga meche pathum maimum ang tak te hian lo bein an lo thata a hlaulu tok chu har zok mai ambulamu meche chuan mangchia emni ti in azota Ezekiel chuan mumangai reng aman chin thua changin National Agency of Security ten anzonna a reito thu ashila nula chu National Agency of Security ami loni rengin ani chuan ami zona ne ti asheta cha mangal hantum chuan asilai la turin amuang shet Ezekiel chuan amanta zoka thu tlem azo nuwa akapluma a ID alak sak bokani Casey chu benatinaute gender reveal akala
Ponlama benale achiante abe masazwaya. Anrai puar ber benanupui Mary anlo chuthwal chapto. Mary tinaw te mingtur anlo risvel mekani. Kesi chuan atonto nu ang chia asya tawangin makatile a. Kanti zo chia kha ati chhuak hiala. Mi in maktian en lai chuan. Ben chuan kang mei chhuak tat mai ti in akawa. Ben le kesi te chu kang mei chuan muna chuan anwakala. Julaya chuan kesi chuan atho puipa thina tur te thlengin awa muloka. Atho puipa nena chuan motor khatlo turin angena. Ma se anin Mizo lawa wangin atho puipa chuan anunna achan tange ani. Ezekiel chuan a assistant Amaria nena ama tha tumtu te zong chhuak turin atia. Amaria chuan mi pathum thalak alo entira. Ezekiel chuan amu manga ahmu te chia kha anni ti sia in an melero an lano pan mel hle a. Amaria chu an pathuma zong chhuak turati in loman thatak pek atiamani. Kesi chuan amit a entira ma se diklau engma a omlo. Doctor nena chuan thil mulok theina chan azota. Doctor chuan aril ruha awanga muswala apua. Kesi chuan achian pa thilai ngei a mulok wangin chutiang chuni thaya angai lawani. Mase doctor chuan a test result zong a chat vek thu achila. Muha dama movie te enturin acho ringot mayani. Doctor soi angin kesi chuan film a ena. Benan aron call ringa. Nima sela kesi chuan lape ilovin eitura tiluma. Thok le khata atuk ver anlo vomke. Awa hon chuan alo chale evexia. Tilo thleng tura mulok le kaniti achetiam thwai mai. Chumi nu chuan Amaria chuan kesi le Julia te amua. Ezekiel chu ashil ngal thwai. Julia luna tur chaina kesi po aluta. Chuta chuan tilo thleng tur mule in. Ezekiel amua. Ana Julia le medite athat tur lai amubok. Ena alo lut chia. Julia le mediten anrondota. Kesi chuan chaina chuang zong te chu lo wanga chhuak le vek turin ngaihnawm. An oi sak lo wangin kesi chu leirol pathum te nen chau chuan an chhuak shama. Ezekiel chu alo thenga meche pathum te chu azong ruaya. Ponlama medi chuan kesi nena changin a skateboard lak alo tum ve ngar bok. Kesi chuan train lam wa hoyin Ezekiel nen anin mel fu ta chia. Ti chuan kesi chuan meche pathum te chu tlan cheturin atia. Julia ning to lutuk chuan kesi chuan ruk bau atum angin mi a awa. Chuta Ezekiel chuan silinga tangin an lamaron pan meka. Kesi chuan Ezekiel an tha atum mekani ti ashil nu chuan an hlau lutuk chu traina an tlan luta. Nima sela train chung lama tang chuan Ezekiel an azui ve zel ti an shit hei. Ezekiel chu Spider-Man dum chi alo ni reng mai. Train na tanga an tlan chhuak chu kesi chu police ten an mana. Ezekiel ron zuang thave in buaina aron siama. Police te chuan rang takin kap ma se an ka fu talawa. Chuti anin swal boilai chuan kesi chuan leirol pathum te chu kara alu puya. Thil thleng zo che chongchang an soi hawa. Kesi chuan a ming te shilin an ming te azot loma. An ti lai chuan kara changa an news ona chuan mi pathum te rubau tuwa kesi chu pu ni in ama chu zon mekani thu hi an lo puanga. Kesi chuan a rubau lawani ti shilin ruaman na anei thu asoya. Chuti lain Ezekiel chuan Amaria chu azon chunzom tir zela. An ma ni azong ti engtin ngian shiat ti ashe chak lebok. Mi pali te churam hnuaya anom meka. Kesi chuan an ma ni tu chu avoi khat mu na ani thu asoya. An nuna adir thong ti asya theidan zotin makan ti hle ani. Chuti lai chuan Julia chuan anushon nunna chan him saktu ani ti ashe chhuakin kesi chulom thu ashila. Ananen po building khata oman ni awangin anin shenghal mai. Medi po akar ma a aron to lu thuak to thu kesi chuan asoi chhuaka. Kesin malam huna mulok chin thu shil chuan an o ilo hlom hle a. Medi pei chu anui na sa hle ani. Julia chuan kesi chu shethia min chen spek ka do a. Kesi chuan malam hun thak thei ni lo ma se an nun na ero achan him sakani ti ashila. Julia chuan kesi nena a power amandan azota. Ani chuan a control thei lo thu in a chang le maya.
Aril ru aboy em wangin kesi chuan dakar thum nuwa kirle tura intiamin anom mun son lau turina cha a ti chuan a in lama akal santa ani kesi chuan in a thlen vele a license plate la tha in anu journal chu a chiar ngala Los Iranas chungchang ani an mani tu chanchin a in zia mial takin ti in a chiara Ezekiel angin banga te abe ve thei takin atia nima sela a thei velau le khabu chu a chiar zela Iranas te chuan malam hun an mulok thei ani ti alwin ziaka thalak pakhata chuan an mani tu le anu thalak dun amuta tlat mai ram hnoi lama chuan medi in eitur la ka du thu asoya mase Julia chuan kesi thu oi arota ana chuan paisa anei lova medi ero in anei an han in hial deuna a atopa chuan restaurant nai bera thil ei an rota a medi chuan an hnunga tlangwal ho chu Julia in amel ti asia chuan Julia chu mi pa ho chu va beturin soma chuti lai chuan restaurant a omve pakhat chuan chung mei che pathum te chu newspaper a hmu te nge ani ti sia in Amaria akol ta a Ezekiel and Amaria I call adon vele amizon te omna lam chu apan ngal thuaya chuti lain kesi avale chuan restaurant a mi pa te ma a anlam ava mu ani ko tha ka tumla yin Ezekiel and Julia alo thata van ithak takin a hmu lok na alo ni hlau ti chuan man mo takin restaurant lampanin anin khal chhuak ta a chuti lain meche pathum te chu an lo lam meka thok le khata an lampana Ezekiel local an muta kesi chu restaurant chunga karin aron tlan luta Ezekiel chu aron sulet top kara chon tleirol pathum te chu an ngoi ta renga kesi ne na chon ngaihnawm an dil hlom lelama Ezekiel chuan Amaria bia in Amaria chuan kesi chu madam wepani ti asia chwa thu aron chila kesi le tleirol te chu mun him nia an sia ta chuan an cholta a chumi tuk chuan kesi yin an chung te hne na ashwa yang ti ashil chuan hona turmu mal an nei hlom lo wangin kesi puina chu an ngel hloma chumi tuk chuan kesi chu restaurant na awakir le a ta chuan Ezekiel nen anin bia a leirol pathum te chu ama thatu turte an ni ti awashil Ezekiel chuan anom na shil tura awolai chuan kesi chu alo har hlola chung thil thleng chu amu mangmai alo ni ti chuan abulamu te pathum chu akai thawa emergency huna CPR ti dan te azirtira ani Lemchan ta hle anu le Ezekiel thalak dunna ammu chwa te chu a entira thalak bak chu Ezekiel chanchin anu in azia khawlo zot ngial po ni se kesi chuan anu chanchina maimom azir chan thin thu bak engma shiat anei lawani tilom zia shiat chana du wangin kesi chu jin turin ain po cha a benan atha a basa po chuan kesi chuan anu le khabu chu achiar chunzom zela anu in maimom azir chan thin na ram hnoi awathleng veta Santiago chuan ahmu vele alo loma Santiago chuan kesi ne na anu chanchin zong zong alo shila Ezekielan abumna zong zong te maimo maruk sakdan te shilin anu nukcha na le apian na hmuna te ashwaya kesi chuan anu in rai chung chungin enga tinge maimo ma zon sham sham ti azo chuan anu chuan ashisel wangin anau te thar lo piang tur ta na maimom ti dam na nei azong hi alo nia anu in pek na zong zong te ahmu chuan kesi ril ru chu akhoi em ani kesi chuan anu nun hlui chiang taka ahmu theidan tur azota Santiago chuan ama a ala in zirangai thule malam hun le hun kal to te azom thei tur thu ashila kesi chuan Ezekiel twal that tur dana du thu asoibok Santiago chuan ithil ti te azirin ahuna arwalin mun khat ai tama ila thei donani atiani lelama vethung chuan Ezekiel chuan mi pathum te chu zong na sale zwal turin Amaria chu atur char chara an mi zon te an mu thei to silawa aril ru ha lutok thi hlau si chuan Amaria chu tha a avo ta hialani Julia anale medi te chuan movie an ena chuti lai chuan Mary now ave thot mai man mo takin damdo in lam an pan pui ngala chutia an che chhuak che chu Amaria in al muthwaya Ezekiel po arang takin ashilin achhuak ve ngal bok kesi alo ho chuan tukvera changa bi in
ina chuan tuma anom lo ti a hre theya kesi chuan Ezekiel an beina tur hmun a hmulok thuta ti chuan a hna thawna ambulance khal chhuak ngala anomna tur om ang a hmuhna lam pan ngal thuain Ezekiel a bom keng lai mek chu awa supuak pup mai ani kesi chuan benhnena Mary chu damdo ina shoi ngal thuai turin ati a leirol pathum te ero chu a shoi sang thung an motor chunga Ezekiel om chu an AED mangin an shoka an plan chu thok thahle in Ezekiel chuan kar chunga tang chuan atlak phata ani nimasila an ambulance chuan konglaka a peilo san thoya chuta kesi chuan thil theng tur a mulok le a ti chuan ruaman na asiama engpo an chunga thleng se aveng him zel don ani ti a shil hlomani ti chuan Ezekiel ron thlen hun ngakin fireworks an hal nuala Ezekiel chuan aron phate hle a chuta kesi chuan helicopter thok chhuak tur mu in an pan thuaya ti chuan kesi chuan thil thleng tur mule in helicopter puaka chuan an chuang man ta lo hlo mai kesi chuan Santiago thil shilkha a hre chhuak zoka ti chuan a thil ti theina tam tak lan tirin a hun kal to le hun lo la om tura ama te chu ko chhuakin a rualin mun shan shana ain zam dar ta a Medi anale Julia te chu an tla tur laka a chan thei vekani kesi chu billboard alona Ezekiel thinrim chuan kesi chu azui zela atopa signboard atanga ta in chu signboard chuan adela wangin athizui ta ani atirlama madam web tuya atlak khan signboard tami ni om tak s ahmu to kha heta po hian tuya pil le in Julia in alo chan ve thung aman alo zirti to ange khan CPR mangin anunna an chan him ta ani chuti line damdoi in lama po Mary chuan naute du om tak ashinga kesi po damdoi ina admit ani kesi chuan amamo engkima nei to ti Julia nena ashila in lama an honu chuan Julia chuan kesi ei turle email aloken saka kesi chuan amit chuan amu fia le zwal to ani ti asoya ena chuan an malam hun amu theile theilo alo zot ve thung kesi chuan theye ti in achanga ena chu atum ru a Medi chu beidong ngai lo le Julia chu ama ai pu achak zo kani ati ani